cho roi channel a kan lo lo ma cheu ama sain kan channel min subscribe saka min view saka kan video te min like sak tu zong zong chunga lom thu kan soi ma sa ni tuna than thu kan ngai thak le tur chu rau thaleng ti ania aziek tu hi ls colony ania a chiar tu po hi ls colony tho ani ole rau thaleng ingai tha hawang u kolasi phi alum ti viau maila beirabi ne na te khin ra la chuan mun nuam tak hi ni a kan no pan lai khan khrem mun sat tur zia hi kan suang to ve thin tuna beirabia na thoka kan omta ka chuan khrem mun sat dan tur hi hrechiang viau win ka in khria na wangin beirabia kar khat zat chu ka om ve ta kolasi patanga langa kalphak chu ni ma se enge mo wanga tlai pal le chin hriat lo har sat na om thei ani wangin amuna in lo in ka om chila zir tom ni tlai ani wangin kolasi plama ho turin phur takin ka in siama ni puilai lo ni khernen beira bi kholum tlan san wat chu ka chak to kher mai amak ngot mai beira bi le kolasi phi mun in nei tak ni si boruak mela phei chuan kilometer som ni bor velek ni si hi hetiang khopa boruak in thau mai hi amakani beirabi khua khosa te hian chuan chu ti te wa kalum ti ang po hian an om ngai lem hlei lowa beirabi le kolasip in kar hi rei tlana ni lem lo boka chuak tlai deuh maila poi ka ti chi lo wangin crossing lama kolasip a hon chho tur zu ko walam le te a zu hi in na satak kan ni lem lo na a tlai lama hi chuan hanin ve zeu hi ka chinga chu lawa ka hoti an khriat chuan thian te ho in ka zu ka hon ringin min ron pal phul le don thau ti ka khriat awang ani ka tum dan chuan mai dum pel phai pang bal kon lu phai ma kong chak lama tanga tui ron kho tha khan ka in bol phaiang ka tia wal beng lama tangin ni miang kong hlui zong kha thakin kong thar nuam tak an siam to bok nen man mo chuk si lo muang chang em si lo hian beirabi khopui chu ka chhuwa santa St John's Higher Secondary School kan kalaya ka thian pa arui changa pianga meidum mi house of pa kan hi ti ve zi thin lalmal so makat lo phaya kum kan lo chir liam tam ve deuh to ni ange mal so mate po tu na chuan meidum khuwa oi me khoi tu ni in vi silama khengin an lo in mang to a school kan kalaya soi fo thin meidum vcp kan ni huna chuan meidum fil le hol hi ka khalanga kolasi pa ka ron pem don ati fo thin a hi chu ka oi tak lo thian ho grupa anna tho aron po sianin meidum khuwa hi mangai mai afiam thu mai ani ka ring beirabi kha lum ka ti ma meidum ka thlen chho po hian boruak chu tlemin alein thak chuang lawa ka chol rei pei lawa malso mate po in mang tha in ka kalsan ngal maya meidum chu ka pel phei thuaya kong chak tui lo kho thang na mun chu ka thleng phaya in bol tura in ring lok ka ni wangin in bol na tur chu kala chuaka man mo mi lawin tui kho tha chuan ka va in bola a tui chu vot nuamin ha hi ti dam songa ni tla to a khuero chu la thim chia lawa ral khat la deuh fe a hian zan lam sawa a ram lawa ara in alung len thak phian mai ka in bol zo chuan motora ka pai number 1 huiski chu la chuakin motor malama chuan thuin mai zel kan fop wanga no khat kan kuit deuh popa a hmun anom le alung len thak ma wang chuan chol khomuang zelin motor atangin ox cable ka pot chuaka la ka ngai thata venga chutia hla ka ngai thak veng lai chuan a hun chi ka chin chia lo thok le khata trek la ang mai rang hian ka chung ri la hian
ngay thật lâu na hiền mình ron tham thu ta bầu ruộng cả chuan thil dik chia lâu em em om tị khiết na cái này nè rau phur về lệ ram ngô tị ta hi cả lau ngay lâu giàn thím bôi lâu na cái này khăn lâu mà sẽ chút tia em đeo ri ri nuôi à mi bạc lấy roll bạc hạt cùng xóm paruk mi vel kan mu phút chu cả phun sa về ngày mấy Kora halawa ataksa chu sek phiar deuh fata thau chuang tlai hi eng ma taksa chuan a om lo adara phar hlai hlapa a kong ero fek ra thum a ban bulin bu chuang a nget thara a moi chu tle min a cha deuh tapa amit meng chu thuk kher mai amit mu ero ka mu phalawa abun chu ni satuar na sa ti hriat tak hian adum uk deuh khara a mela tang chuan heng lai ami an ni lo ti hriat theia mar u nau ron ral tlan emo tui kuk emo an ni mai thei mi zo tong on deuh hlek hian kapu chiati to kem ni pui nga em khoya kal tur ngei ni le aron ti a kanui suka ka hlau ruk na zong kha bau veka cái tlem lo kai phur to deuh nen kola si pa ka ho chho do na hei ka chol khomuang ani hi lo chol ve ro hei in tur po ka nei ania ti in alam hoin zu chu ka lek wa kai deuh to hi chuan thil phal hi ol khop mai dam doi ti thin le zu in mi te kan in an lo na tak po nin ka hria zu in thin hin chuan kan nei ang hi kan in share maya dam doi ti thin te hian chuan heng hi zuti ve phal ngai mang mi lawa zuin ngai lo thua fel takami changin kapu kanau nen kan nia kan motor chuan na chia ta wangin ke in kan kala i phal chuan tui chen lei thleng kan lo chuang ve te ang ti in min ti la anau om po chu ka mulem hlei lawa a mel chu atlomin a khongai thak em awang chuan e khai local ro hei ka chol loka ka kalman tre pania ti in ka bia min lo ngak lok ro o tia be borin no khat chu kan thile rama ka hoi chua chuan tlangwala bula chuan mai cheno pang pakhat kum som mi om vel hi alo ding ve reng to a in tha khung tak hian kapu man mo reng su kan man mo mi lawania tin mai cheno pang jok chu atong siama chutia min nga tak renga chuan kanau ken lai chu tlak deuh popin ani ikalang umiang motora chuan ka thulut nga la ut light kan on chuan anua hian an unau bok khan fel deuh hian an lo thura na motor kong kharan hon om re reng ka hresi lo dar thalanga tanga kan en chuan anau jok chuan biang sumlang kalin min lo nui sana asam chu rang ka chak rong hian atle siawa ngai that lo na em po nei chuang lovin ka tlan chuak ta a an trong tam lo dunin biak po in rul tok chawin min changa an ming kan zo chuan a mei chia jok chuan a ming chu hai mini ani thu le a u mi pa chu ban ko ani thu te soin rin lo takin a phul ve hluta ka zo po ni lem lo hian ka pian hlim hian ka sam hi tuna ka put angrang ka chak rong hi ani awangin hai mini ti in ka mingan phua ti in ka nuin min khil ti in a soi ve siama anu ti lam rik chuan a u chu lo rum deuh ngata pang balkon kan pel phaya pangang zau peng kan tlan lai chuan hai mini bok chuan kapu pian non le na hi o mi ring em min han ti deuh ngota atong chu a ring pon ka khelo ma se ka khrepi em si he thu ka ji lai ngei po hian hai mini biang sum lang kala nui le asam rang ka chak rong ka mit kha la cham hia lin atong ri ngei po kha chiang takin ka khrenon hial nia ala no pang mel bok nen Christian sa kho in kai hruai na chuan pian non le na om lo thu le ka thin kan thi nuwa van ram kan kal tur thu te ka soi ve luama chu mai cheno pang chuan kan sa kho in zir tir na chuan pian non le na hi omasin ti in min nial ve ngala le kha kan zir laya ka kha si roommate thin ka hre chuak zok mai ani po khan
pian non le na hi ring bur maya ran nung te hi pakhat te po zutilum du mi lawa mole thil siam dang chunga nun rong chu pian non le huna chedeu an piang thin tia tang klek thin khani a ui kan tal po khan a volum tu a hian a tang du ngai mi lawa a sai ro chu tui ti ber ber ni le thau si kan nial zui ve to lem hlei lawa thok le khata ko la ron phezaka arina ring mang kheng hian tre ka ron tlangal bur maya kaphuna salu tuk chu kanung lama tang hian min ron nui kia anui ri kha o ro amal lian tak ron tla phuara motor glass le body chu ron the deuh thota kho en lai khan khodur pakhat ma ka mumia lawasin le tia phun bulin ro asur tam ma a kami phur ten an omnan soi tui che an lei chu tlan thlen man ram tum chuan ka speed ka up deuh ta a tui che an lei chu ka thleng phaya solai so kanin chu nia tin motor eng ina chhun pha ka da pin pakhat chu a kok wa anin zone ka thlen chuan motor chu ka tidinga ka din rol chuan mak tak mai in motor chu thingal maka kapu kan ina hian lo lut ve ta che tin min soma thia room vunga ruala chu bodeu tlora motor start mai kan tum chu nung thei ta reng lo maya khuwa thani se zandar sari vel ba kala ni lawang ka rena om lawa ruwa sur bok nen a thim hian a thim phei mupa tui chu en lei chu tui chu aluang ri deuh huma motor nung thei si lo start tumin ka buai ngara kapu lo lut phot mai ro sur zo eng nen kan en donia tia hai mini u ban ko an min som ta ka chuan han hnial du viau mai la motor ber anun thei si lawa chuan an mi som anga an ina lu ve mai chu ka tum ta a eng lai nge motor atang chuan an chhuah ti reng ka hrelo light ka on chuan an lo om to reng lawa chukin an ina an lut to niang tin motor atanga chuak chuan kan in tiamin ko mu lampan chuan ka tlan phei loka ruatama wangin ka hu vek man tho anin kot dithi farfe ma chuan ka ding wanga kong khar ong atang chuan kan bia in chung lama chuan bati siam chop hi a eng tenga thoma re deuh thria pa kong ka chu kan kika are thria pa kan kik non le po chuan ala re thria pa wangin kalmai katum to a chuti lai chuan kong ka chu aron in honga putar to tak pakhat hian min ron hon a asam chu war thale a khabe mula zu a amit meng chu a thukin a mel chuan mi hi chal del lupa a fate ka phura wang chuan in thlahung lem lo takin kongka ron hona chuan ka lut ve ngal deuh tonga ro in min the na sat ma wang chuan ka thom no a far deuh tluka hai mini te u naw ka ron phura min som angin ka ron lut ve ngot mai motor nung thei box si lawa tin ka trong ngal zunga mak ti om deuh hian min mel vunga tui kuk trong hian anu pui chu thau chuak turina awa pitar kum tam ve to mel tak hi azanga kul deuh to awangin an mut pin dan lamatang chuan aron kun chuak deka ka tu te chuan an ron hroi thleng ta chemo ti in atrap ngal deuh ti a putar chuan an ma ni trong hian a khap deuh hluka amak ka tina ngai na ka hrelo kher mai wala lo thuro ruwa sur hi enga ti thei chuang hlei nem ti in mi zo trong pai lem lo tak hian fia fai khak hian min han bia tap chaka an mai chu a chom tha in belung khap to hi an chuang kaya chutia kan in nge an ron ruai thlen ta ka che chuan engkim hi hria ta ngai ani ti in putar chu atong le bawa min mel vunga ni zan lama ipi ti in anu pui chu mel zuka ne na hian hai mini chu ronin larin naktu ga kan chanchin puang zar tu tur hi ka ron ruai dona engkim lo hrilang cheu tina ronin lar ani ome
vo in lama asoya eng mak thil theng om tamang si lo nen mut zai kan lo rel to maya kai phei chuan imu mang mai ani kalau ti sak man hial nge sin ati chuara anu pui pitar chu angoi renga a in sut fei thunga chutia katu te tharawin an ron hroi thlen ta ka che chuan kan soi nge turalom tin a chan chin chu soita a henga thu soi ho hi tuna kan thu soi tur nen hian in leichin em anei lo wangin kan thon thu kal lai ta na poimo chin ka ti chau hi katar lang don ani putar chu na soi zom ze a soi zoma mizorama kumnga kalta a ron pem lu tan ni thu te fapa pakhata nei thu le chu a fapa chuan nupuya nei thu te soya mizoram kan ron lu ma in ka famau chuan tupa pakhat min hrin saka keini chung ko hi christian kan ni lawa buddhist sa khozui tu kan ni wangin chu mi panau pang minga chuan ban ko ti kan phua fa keng thei to don lo anianga kan ti lain ka famau chuan nawa pai le ta nawa nei chuan mai chia ni wangin hai mini ti in aming kan phua hai mini kum som mi ani chuan mizorama kan ron pem lu ta a hei I mu le I hriat angin tui chuena hian kanin beng belta ni mizoram kan ron pem lu phatatang hian christian sa khuwa minin le tir tumin rong bol tu ten min ron len chil all lawa keini chung ko hi kan hriat thei tir kan thla tu te tanga buddhist sa kho bon tu kan ni wangin christian a in le chu kan tum lo hle a tuna po hian tumna kala nei chuang lo tin o chun thian deuh khaka rong bol tu ten an ron tlo tak fowa chuan hai mini nu hi aril ruan lo min nge moni anin pol khom na hian akal ve ta fo maya ka fapa apasal hian kal lo tura voi tam a khap to chungpo hian akal lui ta fowa atopa chuan christiana in pek thu min hril ta a uire ni se kan fapa khan angai dam mang anu pui kha mangai ani ma se kan thla tu te tharau kan za wang le kan sa khuwa kan rin om awangin anu pui christiana in le thi ngai thiam thei reng lo maya awawa a thema chi hranga bei nu po in om zia om thei tlat si lo hai mini nu po in ril ru so son ta nge a ti bik chuang si lo zan tha reng kan chung kwa om thei ta lo fur lai ania zan khat chu ruwa sur na sa in khuwa thim khupa kan fapa chuan zu ina a in zela a rui hle a an nu pa chuan anin haule tan ta a kan fapa rui deuh chuan chempui la chuakin anu pui chu sat tamaya keini la hi min mu ang hian tar chak lo mai kan ni to si hai mini I te u na wero an mu to a tum lo deuh mai na nu pui chu sat lum ta der maya midang kan thom hria an om lem lo an om le midang kan thom hria an om lem lo wangin hai mini inu ruang chu sai ipa thunin tui chu en le atang son luya pe kan rela dik tak chuan hai mini nu thi hi poi ka ti em lo kan chung ko za om na ti bor bang tu ni wangin apasal po hi ka fui ruan ni re zoka tui chu en lui alian na sa a ruang chu tuya pe deila tu ma nan hrelawang chu tianga ruang man na siam chuan sai ipathun po kan ni renga kan ruang man na taka chuan jingkara hai mini pa hi apa te hruain kan ram lama halet le mai donani mi in an chan chin min zo chuan kan ram lama an ho to thu in kan lo chang thuang ti in ruang man na kan siam zunga ama ro chu kan chetla vel chu hai mini te u naw chuan min lo thlir reng ani te che kaniang chu tia apa in anu ruang puwa tui che en luya pan chu anu an zui ve ta maya khamizan ber kher khan amaka tam ru asura a o an thian le deuh khaka hai mini te u naw chu ka zui phei ve wata anu ruang sai ipathun tui chena apa ina pe ta ka chuan dana dan man rual lo hian hai mini chu azuang thave ngal maya
a u ban ko hi anaw chan tumin luya azuang thave ngal boka tui so bul kara chuan mangang aw thom ni om tak po hi a hriat zui po vong thei hial nia ka fa pala chu ngai na hriat lo mel na samai za thim nen tui lian bok nen achana in chan rual ani talo tui cho en lian chuan hai mini tanu faza chu alem pil zauta tun thleng hian an ruang charani thu tak ngial po kan la hrelo chu nia a soile bowa pitar chu lung che tak aronin sut fei chung hian boi te han bo ral ta le apa tlan bo ta dei chu zep tum viau maila an thi chama thlen don hian lam lian dunga hian an una wan te hi min an muthi na ni ome cái ni lein kan soi chuak ngam der mai si lo kan ril ru ha in thina chem teriak ang mai min kam tlat tu hian min oi ritin kan thil ti wang khan kan kum phu lovin kan tar tak boy hi ti na ron phun ve sepa putar bok chuan ibula engkim kan soi ngam na chan hi chu kan thil nei zong kan tiral to a tuna hian min tha tu te ruangan zal na mun lama chol ve to turin let kan tum to ni min ron chui zui lawang che antile dapa au kia chuan in vo na hi atel dewin ka hria a han soi zo mek chuan ro han duak to a ka thu hria ta wang chuan makkati ema angai na reng ka hrelo ka bang bo tak mewani an ina tanga ka chhuwa chuan motor chu ka starta mak tak mai na nung le hluai mai si pitar le putar chuan kong khara tangin in ku ria lamin en chung hian enge mo hi an soi dun be sapa motor ri wang chuan engen soi ren ka hre phalo muang cha ngin ka kal santa a thui ka tlan man lo ka lu hi na vonga ka ril ruwa chuan power char sangai ani hi ti in ka sukol chu ka hre chuak nga la tui cho en leila hi taka chuan motor chu ka ti dinga zu chu tak deuh ngen ngon a thi in kan kuit popa engkim hi ron thleng thut ani berin ka hria kamu mang ka ti don chuan kamu mang ani che box si lo engkim ka hrevek ka che hlei thei der lawa ka bula chuan hai mini chu alo thu fel le wang to a ka pa tual thana wang khan keini u naw hi chuan pian non le na mun po kan pan ve thei si lo min hroi tu tur hian ka pa tual thana wang khan keini u naw hi chuan pian non le na mun po kan pan ve thei si lo min hroi tu tur arsi ngakin kan u naw hian tui cho en lui bul le kong pui dunga hian kan wak vai ta reng don ani hi pian non le na min hroi tu tur arsi ber chu helai mun khwar taka hian kan u nawin kan lo ngak dun ngarang chu arsi lo lan thei na chu kapain kan sa khodan kala ami hring pui kanu a thathi in chira lam le thuna chau ani ti in bianga mit tui luang pam chung hian min hrila ka ma le ya chuan hai mini te u naw chu in kai rial hian an kal phei duna motor eng in a chun phak thleng chu asi ta tang chuan ka thir renga thima an liam thleng chuan ka har chuak zoka kar kong khar chu ka hong ropa enge ka ngai tu po ka in hreman lo ka thei to paring hian hai mini tien ka aw waka tui cho en kor dunga chuan ka o thang khok reya min chon tu re anom lo are zui tloka ruwa sur a han to wangin van chu thiang kher mai wana chuan arsian pe ya ra king arsitam tak zinga khian hai mini te u naw pian non le na mun thleng a hruai tu tur pakhat te ma anom mil si lawamo ti in kapun sapa atop ta